pasal tha rual khuma bung ni na atu khwa alo war chuan lan le upa te ro rel na angin phul pui pasal tha pali an man te chu an nun na an chu asaka an chwa zalen ta nga la tlom to te chunga kuthak le sala omtir chu an du lawani phul pui pasal tha an ngai dam te chuan kang mun kholam hoya kutlek to lo tur le an lal te hne na thudik tak khen ngei turin an intiam poka kang mun lal chunga chuan lom thu an soimol mola arangin an pasal tharuang chu an hloma kang mun khwa chu an chwa san zui ta nga la rual khuma chu varjiana athowa sawa ve inda ya achuak nga la akal zela mual pakhatha chuan tukdang anglo takin sawa an lo tam hle maya chulai mual chu apan hnai zela mong ra tlan alo om chu ni in mong zar tin mai chu sawa chuan an chuan chelu luya chutiang reng renga savatam chula mungai heklo le ahlim kher mai perthak chau tum chuan mong ku nga chuan alon ta a akak puya thlen chuan alo zol dur maya a han hoi kwal vela mong zar tin mai te chu a hnai kwar maya alu chung lok loka te chuan sawa chu an kat nau nawa sawa chu a per ta ngau maya a per thla thei boka reilo te a chuan a per thla ta chau mai adu tok chu a per thla thuai renga sawa chu per thak ti shat lo khophian an la phunuk nuka a sawa per thak char turin mong ku nga tang chuan a chukta a sawa per thak chu hlim takin a char khom ta ngau mai wa huite tollot te chu a akrai to a chuti me klai chuan mong ra leyatla lo tlan ve chin tu washit rual local chu keisen hian alo chang ve reng mai boka limle phur takarwal khuman asawa per thak a char lai chuan a thlang hnim kara chang chuan keisen chuan aron rum khum ta cher mai le rual khuma chu ding chata keisen rum na lam chu chiang takina en takala naupang mai tan chuan lau hlopa tlan chiat ngal wang na tur hi ani a ma se pasal tha mi bik ni tura khwa wang te shai choi pasal tha thanjinga fapa ani na alang chuak ta naupang te ma ni se hlau na pian pui ve tlat lo rual khuma chuan ai te tang chuan a chempuya phor wata keisen omna lam chumel kar chungin fim khur takin apan thata zana keisen la chu arum ring tul boka lam nga vel or a anin hnai hnu chuan rual khuma chuan a hmu thei ta keisen lian deuh mai hi alo bok phek zan maya rual khuma chu ngur char pa hian a mei hmor chu alo ti che kwal vel ngal boka rual khuma chuan enge min lo rum khum vela ipoi ka soyem ni ingama ni chuan local ta che okadam dap chuan a hanti a thlang hun rem lampan chuan akal hnai le sheta keisen chu alu lul ve hle mai chuti maya vau zam chi ani bik hau lo naupang rual khuma chu a hlau bik hau lova arum zui le ngala in sa seng tuma hnekin rual khuma chu se nge tumin azuan zui ta zat mai rual khuma chu in ring taka lo om ni ma se keisen chuan azuan thluteu kher maya achem chuan alo vai ve popa sakei ke malam pakhat chu avai risoka apai zui dara ain siam rem le ngal wata sakei chuan atuma fu lo chiang kher mai le rual khuma chem vai khan akeru alo vai tliak moka leya atla thum zui dopa akena awang chuan arum zui ngala le tlak rual chuan a thole ngal wata chuti maya tom chu atum bik hau lo akele lam ru tliak chuan achuan chu ati fum pha nge yang le akele lam chu rap ngam lovin akhai wa abok niam sheta ake hnung tha chak tak chuan a in per zuang le zoka rual khuma chu azuan le ta nga la rual khuma chu au thata min la ron zuan ngam vei mo ti le keisen chu lo sa chu arwal nga la keisen chu a ma chuan a tlat toka rual khuma chuan rang takina sat zui ta sia a keisen kolzet po in angam lo atong ta
naupang mai ma ni se shingmi tung chowa kal te zinga ani ang hi an piang ve zen zen lova pasal tha mi bi ni tura khwanu duan lok chu atonga naupang hwai senrual khu ma chuan asa tlum ta der mai nia keisena thi nu chuan rual khu ma chu a tho hala min kalsan mai la thatur ania tha che hi ka du kher hleinem min se te tum ve ni a han ti pang panga a om thi wat chu a han ena keisen chuan alo ham thi tuam maya a mela na ti mel reng alang lo ram hnim dam doi apa in alo shil thin chu abula alo oma a hliama te chuan a hnoi ve soka a keisen sa hlum chu hon tur nge niang ti chu angai to na satamaya asawa per thak chu azon san le ta phota azong mukim nia a hriat nu chuan a ipte po alo moi nok to a asakei sa hlum chu hon nge du bok nen sawa chu an latamin phunuai ma se a per zui du talawa a keisen sa hlum chu apunola in lampani na ho pui ta ngala ina thlen chuan leika puya a keisen sa hlum chu an ngat ri da pa in chunga alut ngala pidar puin rual khu ma hliam alo mu chuan taite kha hliam mi tuare lo ti le afa pa chu pan nai ngala rual khu ma chuan kanu analavania heituk in chu sawa kalo hon chewasin nui var chung chuan a han ti a chemte de khoya nge ti pa in asawa per thak chu chhuata apun zui ngala chuti mek lai chuan upamin thanjinga chu lal ina tangin an in aron thleng vele chia a keisen an le kapui lo om renga mu chuan taite nu hei pasal tharam chuak aron hlo tling ani mo ti in kongka a chuan dak lut zui ngala pidar pui chuan taite pa enge lo soya taite an hona lo ne em ni hei savaron hon cheu mai a oma enge mo hamna oma a hliam hi han ente alo ti chula upamin thanji nga chuan e taite nu fapa pasal chai nei ren to zuk nia le taite enge thil omzia ti in han zota rual khu ma chuan a keisen mu dan le sa hlum dan chu a shil ta vet maya thanji nga chuan e khai fapa sakei sa hlum thei pasal tha ka nei ren to ania ti le a fapa chu poma han ruala ar kan talanga I chian te zanje eya kan so mang a han ti a rual khu ma chu phur kher mai chen om nau pangte chu rual khu ma sakei sa hlum en turin an lo pung khom nga laya an han mu chuan rual khu man hei hi asa thlum mo ti in an in zot kwal ru sapa rual khu ma chu hwai sin an ti in an ngai sang tlang hle mai rual khu ma hliam te an silfaya damdoi te an hnoi zo nu chuan tuk chuan chu an bar zui ta ngala thanjinga chuan a fapa chu nung changmoi le omdan tur te a shil mola film khurna tlak cham lo tur mi pa chu in ring kan om tur ani ti te shilpa mola rual khu ma chuan apa thu soi chungun takin alo ngai thakiau thunga tlailama chuan rual khu ma chuan a thian kom veber te pahni ral bilale thang shima chu choeya asoma hlim takin arpa chhiar khwan sanin upamin thanjinga te chung kwale rual khu ma thian te chuan zanria an kil tlang ta ani rual khu ma keisen sa hlum chu kang mun kho chung kha ina khat zuya mitin mai ti lwa tu ani chhota pasal thafa pa nge apa chun do ne naupangte mai ni si keisen pachal han sa hlum mai chu pasal thatak ni in kho in nga na turin lo thang lian ro khai ti to kan lo oma naupang rual khu mati aya u de ho la chu lo thik ru de ran la an lo om boka a hliam che theilo ba ka sa thlum lawang lo ti tok an om boka khoti ti tui ber ani chhota re ngani phulpui pasal tha an chhuwa zalen tak te po an kal zela ruang zon pa an ni bok nen an kal sot lo hle mai tlongkam an thlen chuan ria buk an suala an riak ta atu khwa alo war chuan an ti khom laya pasal tha tum sanga ruang chu lo rim chena sa to nen
an ni mi pali lek tan chuan zon zel alo ha thlak bawk nen tlong lui li laia chuan thlak mai an rel thuta a an lalte sate ek lal le phulpui lal hnena chuan tlong kama kan riaka kan lo ho tur hi kan pathumin tlong kan ron kan to a kan pasal tha tumsanga chu ahnunga muang changin a ron kala tui a ron dai kai ma in silai ron puaka atlu zui noka tui na len ngala kan chan thei tangang lovani kan in tam hle bok nin khoi kho pasal changi an ni po kan shelo ti in kan choi mai don nia an ti tlang nak naka an zinga upa ber pakhat chuan kan kal chan te min zot se engtin nge kan ti ang engma hon kan nei lova kan silai thlengin kan chana ni si a dikta ka soi mai hi thaberang buailo na tura kan in bat nok zawange kan pasal tharuang hi tuya pai lovin tlongkam sanglai dewa hian ni phumila arwang lak le ngai le kan la le zok don nia kan lalte po in min che thiam mang a han ti a an ngoi tlang wang hloma an vai chuan tha an ti tlang ta a an pasal tha tumsang arwang chu thlan thuk vak lova lain tlongkama chuan an phum ta a an phum zo chuan an kholam panin muang changin an kal le ta beka tlanga ni tladon swar ti chuan sate ek ko chua chuan thlenga an han thu ha dam wanga sate ek lal mu chu an hu phut tlang kher mai reitok an thu tha dam nu chuan kho chung lu in an kal le chata kho chung an lu chuan sate ek lal in lam chu an pan zela lal in an thlen chuan lu an han di la lal doro ta chuan o cheng chak hian lo lu dro u alo ti vin thata phulpui pasal thate chu in thlasung takin an lut ta zala lal le upa ho chuan zu an lo zuk tlang me ka an hmel le mit menga tang chuan an lu hai chak to ti a hriat hlom hle mai lal doro ta chuan mengbial kul hian e hiaw phulpui pasal thalam kal ka tirtela ni rengin in kalna chanchin te ngai thla ka wachak om em khonge pasal tha tumsanga ber hi alo ti chula phulpui pasal tha pali te chu anin en kwal shak hloma chang tu ni chu an che tlang kher mai an zinga pasal tha ber le phan chang ber chuan an kalna chanchin chu dot bel hau lavin muang changa in an soi zui ta chara athu soi lai chuan lal le upa te chu an lo ngoi thapa an mengbial ko ka lal doro da thinrim chuan a ha chang a thial bapa a vai bel don chu a se ke rap bokani phulpui pasal tha chuan a soi zela an pasal tha tumsang ruang tlong kama an phum thu thleng chuan a soi fai ta vek maya lal doro da chu ading hluaya phulpui pasal tha ro thap tumsanga chu pasal tha thanzinga chuan ol sam takina thatamo ani pa upalam to tha thum to in engtin nge tha mai thei zep thenin nei ani nge yang phuba chu kalamolang ti ina autun tu na pasal tha pakhat chuan lalpa oni pasal tha thanzinga hi pasal tha na mai lo takani arangena chuan la tha em maya pasal tha in titan po zuam mai chi alani hau lawasin atha po ni chi alo anin beina lama alu hai atlu a lunga alua so ta ka wanga boral ani ta berzok ti in alo changa lalpa do ro ta chuan achilan chak thota bolte pasal tha thanzinga hi ka chiat na thlen tu ani ka u min tha saka phuba chu kala molang ti in chhuata chuan a veikwal seka a upa te hne na chuan kang mun le bolte kan run ngei turani mualung thulal hne na lamkal tir bokila phulpui lal kan be bokanga khothum lung thukimin kan be ron chuan kan mang thak thayang a han ti tu na a upamin kamla la chuan lalpa khowar walin mualung thua chuan palai chu kan kal ngal don nia alo ti wata lal chuan nangin ka pasal thachen khat iwa ho thayangem pukam lal phulpui pasal thate hi an ha don si a khwa arya khadam boxela varjana kapalai upale pasal thachen khat tenen
an khua phulpui chu pan ro se ati zom zata upamin kamla la chuan lalpa ka va hawange alo ti vata lal chuan ka upamin chu hlo thling ngei turin ka nga ye phulpui lam chu upazata hian ho se ati chuan upa zata chuan lalpa nangini ti chuan ka kalange alo ti vata chuti lai chuan lal in komchara chuan kang mun pasal tha pathumin an tongan ngai tharu rengti an cheder silo bolte pasal tha kang mun pasal tha ni ta tuna upamin ni chhota thanjinga chuan anaw arin mi tak zalu tale anaw de pahni chu en khazui turin atir liam ve ngal kha ani a atir swal mel lo hle ani zante lo rei chuan sate eklal inpo anti ti azui chhochan ta a phulpui pasal thate po in zanjia an bar zawa upa hote nen chuan lal in chu an chu asan ta sang sanga zalu tale anaw te po an shia tur ang an shia nu chuan daya in sa singin korwam mei eng mu theilo na laya ari abu kolsam takin an swala zanjia te an bol zo a an bar zo nu chuan lo thling in ti takin zan chu an mu hil ta siaya atuk jing khowa rual chuan an tho sang sanga an khua kang mun lam panin an ho zui ta charani sate ek khwa palai mual lungthu le phulpui kal tur te po an tumram lam panin an chuak ve ta sang boka zalu tale anaw te chu zana po me chernen kal zelin khowar mare lote an han ching sek ti lo chu an cholawa atuk fere sanhun vela chuan zalu tale anaw te chuan kang mun chu an thlenga an thushiat ang te chu lal an shil veka kang mun khwa chu ral bei turin an inpo cha azui sung ani ral kai rual chu pasal tha thanjinga chuan in suala zirtira launa hian kan ti thei min ti tir lo fowa launa a in huai sin na in thila ti thei zok ti kan che turani ti in kang mun pasal tharwal te chu afui mola bol telal hne na lamkal an tir ngal boka ningalai aliam nu chuan kang mun khwa po ral do turin an in pe to hle maya an kholu khana te chuan ral ven buk an sathwa boka bolte lamla an lal sang chuan hovin in dawan in po cha ve mup mai boka anni po anin pe thokhat ta viau bok upamin thanjinga chuan en thlatur pasal tha atir le boka lal sang chuan a chuan kang mun lam ne chuan chan ho du viau ma se an khwa ve ven him angai bok si a arang lama in puiton thei turin ruam man na an siama sate ek palai ten mual lungthu lal sai ruma an vabiak chuan lal sai ruma chuan leido kan nei lawa boina in hnulu khwale tuite hi karem tilo ti in alo nar fit tha thak mai si sate ek upamin kamla late chu an beidong kher maya lo cham dala ho pa ata chip lal bia khole phot chu an tum ta a ta chip lal sai do la chu an han bele a ani po chuan leido nei lo a om hi ka du e upamin ho me wa local ta chu han ti thon che u chu ka she viau maya ka pasal tha te puidu che u an om chuan ka khoming ni lovin an tlom ngai na in pasal tha som ni chuan ron pui che u sela ka pasal tha te hi ka ti rui don hau lava an mani thu ani ang ti ero in sha ta ngai don ani ti in alo changa ta chip lal chuan a pasal tha te chu han ko khoma an chen om khwa te chu pui an chak vak lo ani mela ti beidon aya ti in an pasal tha thang huaya howin pasal tha som chuan an pui ve don ta ani phulpui lam palai kal te ero an hlo tling kher maya phulpui lal sai khu ma chu a pasal tha tum sanga thi na chuan ati thin rim kher maya phubalak ngei chu atum hle mai a pasal tha te chu ko khom ngal zunga phulpui pasal tha pali kang mun lalin a chwa tak te ero anin tiam anga om andu a kang mun run na chuan tel tum lovin anjil ruan siam het sau thunga pasal tha thanjinga mi zia le do theina nga zia te an lal zai do zia an shiat awang ten dam chuak an ni zia anin che chiang viau ani
nisari lai aral le meu chuan pasal tha za chuang zet tur chu kang mun run turin sate ek ko chua an thu khom mur maya sate ek pasal tha lian uka chuan ro arel zung zunga thu a han soi zuya a soi zo chuan pasal tha rual ho chu an ho ho dur dura kang mun lampanin an in zui koi tangwa ngwa mai le tlong kaman thlen chuan an dai kaya luimong lam an zo thla a tuizo an kan na ngoi do mual an thleng le a chulaya chuan zanja phot an rela ria buk an sual zui ta mup mai ani ria buk an sual zo chuan sate ek pasal tha lian uka hovin pasal tha chen khat chu buk kyang an thu khoma rowan rel lai laya akara zan khat ria le phot chu tha an ti tlanga chautaka zan re laya run ai chuan atuk tuk le a chhun kho en laya kang hun chu run mai an tuma olsam taka lak the mai po an in ring ani kang mun an run zo a bol te run zui ngal tur ti ani awangin chautaka kal chu an du lawa an thurel ang te chu an rel zo ta a kang mun lam en thlatu te chuan an hmel ma te chetla vel chu an lo hmu mai lo na samai chi pasal tha zalu te chuan an ti she chiang turin a pan hnaya adu ang a hriat nu chuan anaw te lama let wata an hmel ma te chetla lo thli thlai zui turin ama chu a om khotlaianga anaw te pahni chu an thu hriat te thlen turin kholam panin tir ho ta a khwa athim ruai chu ani to si a mei cher chilawa athui the ang ber kal man tumin anaw te pahni chu kholam panin an liam zui tak ngala khwa an thlen chuan ni po avan lai zol der to a zan thim mei cher chi chunga kal an ni awangin an kal chak theilawa tlaiwar thakin an kala an chaw dun hle mai lal in an pan ngala lal ina chuan lal le upa ho chu an lo om kim chap to a mutmu an twa thei bik lo ti chu an hriat tlang viawani lal hniana chuan an thu hriat te chu an choi ngal zung zunga an hmel ma te chu za chuang lai an ni ti an hriat chuan lal le upa te chu an zam ru hle mai pasal tha than zinga an khwa in an nei ti reng an she phak to lo lal chuan vor chuan mel malam za chuang lai an ni a keini ral kai thei pasal tha mi som sari or bak kan om si lo bolte u naw te puina dilin lamkal kan in tir ngal mai donem ni le a han ti ban chala upa pakhat chuan lalpa ni e lamkal in tir ngal mai chu tha ka ti alo ti wata midang po chuan an lo zom ve boka upa min zinga naw pang ber than zinga chu a hnung bera ron tong ve in lalpa lamkal in tir chu ka hnial lawa min puitura local chu an che hau lawang ti kan chat sa ani an khwa po ven him ve tho angai do na pasal tha ram lian hovin mi somni vel kan hnung dal turin local se tok viau in karing kele kan pasal tha te mi som sari chuang lai kan oma in swal po karin ai ma inan thiam chaka khwa ani lo kan ram chung an rom lu khan tura khwan mel madan chep na tur kham oi tak maya oma chuta chuan kan lo changa nga an hnung le malama tangin kan beidon ani khwa veng him tur pasal tha mi som ni vel kan inda bokang ti chuan kan dan hne mai karing ani silai phungla som thum chuang kan neya lal chuan vora khwa le tui kang hun wal rual te hi kan zam ngai lawang a han ti a lalpa chuan a upamin thanzinga chungun takin a han en phota muang chang hian ral rel dan chu ikuta om sila irem ruat na aya tha han soi tur po ka she chuang dir lo mai a ka khwale tui himna hi ka tu bera bolte u naute mi som ni velek chu atha phan om lo mo a han ti chara thanzinga chuan an lalpa ril ru chu sha in lalpa mishing tamlama chuan kan za hau lo ti ka sia I pasal tha te hi tun ma a I pasal tha te kha an ni to lavasin I kwale tuite himnan I pasal tha te hian lu chum ban chum hwamin kan beidon ani tam hne chu a tha a
kan tam hne lo ani pon chan rual na le huai sen na hian hne na achang fu bokania a han ti a lalpa chuan a upamin pasal tha than zinga huai sen zia le in swal thiam zia hi shefo ma se an khwa run tum tu mi za chuang laka chuan a ven him zo aring lo hle a pasal thalo ne ivetela athlamwan pui zo to box si lo kha ani a upamin pasal thani bok thanjinga thu soi chu dikti na chen anei box si aril ru abuai ngang maya upadang hola an ngoi thap mai box si atopa chuan kan upamin pasal tha thanjinga remrat na hi kapom sake bolte lamkal tur chu tirchua ngal tur tlang awpa ralkai rual zong zong lalmuala kalkhom vek turani eti hin han aw ngal ta che a han ti a tlang awpa chu a chuak ngala lal in tuala chuan ralkai rual chin zong chu an lo kalkhom chak chaka an kim chuan lal chuan vora chuan thu a soi ngala atlang wal te chu fui sau sawa adu to ka soi zo hnu chuan ralrel dan tur upamin pasal tha thanjingan a soyanga a thungun takin in ngai thadon nia heilo khwa kan nei lo kho himna chu ka pasal tha te kuta ome a han ti a tlangwal ho chu an ho hlua a upamin thanjinga chu ron ting chuakin ralrel dan tur alo ruam man lok te chu an soi ta ngala kan khwa an lo lu na tur hi lu khan rem tak vek ani hloma an lu khan chu lu khan rem an ron lu ma chuan lo dan chep na tur kham ko kaltlang nge ngai a om chulai hmuna chuan kan lo chang don ani a hmalama ka hawin kan lo chang anga a hnung lama an tlan che tur pasal tha man chunga le pasal tha zanu ta hawin an lo kap don ani kham sang takani a kan mel ma te tan tlan chiat na tur awang hle dona khama zuang tha se dam kho chwangai na om hau don lavani chu wangin hlauna ka kalpui lo ula huai sen na in kalpui turani keini ain tamma se a chan thazok kan ni dona kan khwa hi kan chan him nge yang thile ruam khata damle tlang khata anti khamo a hanti a tangwal ho chu an ho le hlua law mel pu an om lova an upamin pasal tha na mai lo tak thanjinga ruala ral be chu an chak zek to hlomani mel malam ho bo an kal ha tlang nge ni jing chwa hnu po chuan an la tho lova pasal tha zalu ta chu an ja buk mu phak turin thingbul yan tak phe na atom kara ralveng la an inda heklo an tha amwang viau ni turani pasal tha zalu ta chuan tho har chu alo ti ve le maya anu deuh chuan an pasal tha ni nge tur hi ron tho chuakin buka pasal thamu ho chu vin takhian na kai tho ta hloma an tho ta sanga pasal tha lian u ka chuan tuk chuan rel nga zungila kan bar zo a muang changin chawlu tuklo turin kan kal le nga langa kar ko nga zan khat kan jak le photang kan run an jing don lova an ram chunga ria mun kan khwar don ani a han ti a hadam takin atuk fere san lain kan run mai don ani chile darte sal nula mel tha man tu te chuan an ma ni in an pum bilang ti kha kan lal thu chuak ani kha kan chawang chu a han ti a anaw te ho chu an phur tlang khel mai an ho hlua an phur tlang hle ani pasal tha zalu ta po athusha te awang chuan muang changin in sa senga mun birulaya chuan tuk chuan tur chhuma a ezo hnu chuan an kholam panina kal ta chara sialu bokor a thlen chuan a chol ha dam wanga kathusha du ang ka she to tho poka khwai pan tlang lo te ang te in an kholam pan chuan akal le ta chara mel malam po kal zelin kang mun ram sialu bok chu an thlenga luite tui thatna hmuna ni boka khwa a hla to lo nen ta chuan ria buk an swal ta ngala pasal tha zalu ta khwa lu chuan lal ina pan ngala
pasal tha zaluta khwa alu chuan lal ina pan ngala lal ina chuan upa ho le an khwa in pasal tha bera an lo nei man chunga alo om ve boka a thushiat ang te chu a shil ngal zungzunga lalpa chuan I tlom ngai na te ka chuang hle mai I chaw don si a chol ha dam phot te ral rel dan chu kan upamin than zingan alo soi fel vek to a in la in shil chiang don nia ati zo chuan pasal tha zalu ta chuan ole lalpa ti in lal in chu a chwa san zui le ta nga la a chwa hnu chuan lal le upa te chu in ron khomin an hmel ma te chetla vel chu en thlatur midang atir le ta a upamin than zinga chuan pasal tha man chunga hne na chuan ral be na hmuna kal tur le khwa lo om tur kan pasal tha te lo siam rem ta che a han ti a pasal tha man chunga po rang takin a chuak nga la lalpa chuan tlang au chu tirin atuk varjana ral kai rual zong song mani ral thuam ne ang kenga kal khom tur ani tia au turin atir chuak ta ngal poka bung ni na atop ta e